Le tun tumah hian thihna rawngbawlna lunga hawrawpa ziak tih chungchang sawifiahna part ii han nei leh kan tum a, mahni khan tlem azawng chu kan rawn sawi tawh a, fiah thawkhat viau na chungin tlem han sawi nawn leh tulin kan hria a. Hei hi zawhna lo lut tam ber te zing ami a ni ve tlat mai a mi te harsatna. Korinth ni bung thum chang sarih chang riat kan en chuan Mosia hmel a ropui avangin Israel fate chuan a hmel an en reng thei lova, chu ropuina chu a ral ta riai riai a. Thihna rawngbawlna lunga hawrawpa ziak mah chu ti khawpa ropuina thlen chuan thlarau rawngbawlna chu engti taka ropuiin thleng ang maw? Tih thu hi ni sela, kan thu chhiar te Lalpan kan za tan hriatthiamna thinlung kan neih theih nan mal min sawmsak hreuh rawh se. Amen. He thu hi min an han chhiar hian a hma lama kan sawi tawng khan thu sawm pek hi thihna rawngbawlna a ni a, a ral riai riai tawh a kraws ah khan zawm a ngai tawh lo tih kha an ngaihdan a lo ni thin a, awm ang taka lang belh chian a ni si lo. Ral khat a kel leh beram tla hriat hran an har ang deuh te pawh hi a ni awm e. Heng thute hi ngaihpawlh leh hriat sual awl tak mai an ni reng a. Korinth hnih bungthum chang saria thihna tura rawngbawlna lungphek a ziak a, kermah a ropui a, Mosia hmela ropuina ral leh thuai tura lo lang mah Israel faten an en tha ngam lo hial a nih chuan Thlarau a rawngbawlna phei chu engti taka ropui niang maw? tiin Mizo King James Version-ah hian a lo in dah ve bawk a, a fiah tha viauin a lang. A sap tawng ah chuanin, But if the ministration of death written and engraven in stones was glorious tih a ni a. Tin, Derby Bible KJV ah tho chuan, And the tables were God's work and the writing was God's writing engraven on the tables tiin Exodus bung 32 chang 60 ah hian kan hmu a ni. Helai thu hi a sawi tum tak man thiam loh chuanin Thupek sawm sawi bona emaw tih mai kha a awl viau reng a, mi tam takin chutianga sawi chu an tum reng a ni. Amaherawh chu chutianga ngaitute chuan Pathian thusawm pek chu han sawi bo han an tum ngial thin a, a hma lama kan sawi tawng khan tunah chuan Pathian dang nei a thiang tawh e, Pathian pathum pali nei te pawh thiang tawh e, han ti lang chuan an pawm leh thei hauh si lo a. Thusawm pekah milem biak a thiang tawh. Thusawm pek chu thai bo tawh a, a ral riai riai tawh a, Kraws ah khan ti kha han sawipui tak tak chuan an pawm thei tak tak lem lo a ni. Amaherawh chu he thusawm pek hi a khira mihringin tuman kan zawm thei lo va, chuvangin rawngbawlna ropui zawkin a luah lan tawh a, Rawngbawlna ropui zawk a lo awm tawh hnuah chuan ropuina reng reng a nei tawh lo a, zawm pawh tul tawh lo, kan tan tangkaina a awm tawh lo an han ti ngial thin a. Amaherawh chu chutia titute chuan an thil va ruk sak te emaw an nupuite va ui re sak te, a nih loh leh an fate pawh va vuak hlum sak ta sela, E, sual a ni lo ve, sual a ni lo ve, khang te chu Kraws-ah thai bo ni tawh alawm, An ti thei chuang miah lo a ni. Chuti ni avang chuan helai thuin a sawi tum tak hi kan zuk zir chian a ngai a. Paula chuan dan sawm chu thihna rawngbawlna tia sawiin thlarau rawngbawlna nen rawn khaikhinin thihna rawngbawlna lunga hawrawpa ziak chuan ropuina reng a nei ta si lo a rawn ti ve miau bawk sia, hei hi nge awmzia tih kan hriatthiam a ngai a ni. A hrethiam lo te chuan dan sawmin mihringa a hnathawh tum thil tha reng reng te pawh kha zawm a ngai tawh lo an tih tlat avang khan sawi bo tum nan hman an tum a. An tumna chhan ber nia lang chu Sabbath serh lo mai la pawi lo dan kha thusawm pek kha Kraws ah bo tawh tih hi a lo ni tlat zel a ni. Chuvang chuan he thusawm pek an duh loh em em na chhan chu A thusawm peka a palina chawlhni Sabbath ser rawh tih lo awm ve kulh mai laia hi mi tam takin Bible an han keu a, Thusawm pekah chawlhni ser rawh lo inti khur mai si. Mahse anmahni ni ser an han en chuan chawlhni an lo serh si lo. Chawlhkar khat a ni hmasa ber Sunday ni an lo serh thin a ni tih an han inhriat khan Bible chuan an rilruah thiam loh chu chantir deuh si. Mahse insawi ven an duh bawk si. Insawi filim an tum si vangin A eng ni pawh hi kan serh chuan a pawi tawh lo. Chuvangin kha thusawm pek kha chu mihring ten kan zawm thei tak tak lo va, thihna rawngbawlna lung a hawrawp a ziak a nia. A ral riai riai tawh tih tirhkoh Paula'n a sawi alawm. Chuan thusawm pek hi ral daih tawh a ni tih hi an tum ta thin a ni a. Hetianga titu tam tak te zingah hian chu a nih leh Pathian pakhat ai tam neih a thiang tawh maw? Te han ti vel ilangin, Thiang lo e, an ti leh tlat bawk si a. Keimah lo chu Pathian dang nei suh tih te chu a bo hian an la ring chiah lo. Amaherawh chu kan sawi leh sawi hnu a palina te reuh hi a lo hnawk em em mai a. A chhan chu he thusawm peka a palina ni sarih ni chawlhni chu i serh tur a ni tih hi Pathian hian a ngai pawimawh em em mai a. A chhan leh avang chu engkim siamtu niruk chhunga lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng, universe kan tih mai hi hemi siamtu a nih zia hriat rengna leh chhinchhiahna a nih bik tlat avang hian Setana hian a haw bik tlat mai a ni. Chuvang chuan tihbo a duh em em mai a. Chu Siamtu Pathian nihna chu luah lan a tum avanah pawh sualna kha a tan chhuak a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan Setana hian he thusawm pek rau rauah hian a vai a zingah hian ni sarih ni chawlhni i serh tur a ni han tih lai hi a haw bik ni hian a lang a. Chuvang chuan Kohhran kal sual te hmangin He chawlhni dik ni sarih ni serhna hi lak pena Kristian zawng zawng te chu ni dang serh tira he Siamtu Pathian hriatrengna leh Siamtu a ni tih zahna leh chibai bukna reng reng a hi nuai bo a, rah be a, Sunday ni chawimawi tir dana hi Setana hian a tum ngar ngar a. Chuvang chuan a dan zawm hi engmah a ni lo, Isua Krista rin mai hi a tawk. Rinna in alawm chhandam kan ni, khawngaihna avangin alawm chhandam kan ni tiin mite thinlungah hian a rintir thin a ni. Amaherawh chu he Korin thawnhnihna bungthum ngun taka kan zuk zir hian a thusawm pek ngawr ngawra kha kan zuk bei tur a ni lo va, kha thusawm pek kha thihna rawngbawlna a nihna chhan a puitu a awm ve zel tih kha kan hriat a tha a, chu chu kha thusawm pek Pathian thuthlung bawm chhunga an dah thihna rawngbawlna a rawn nih theihna chhan a kha. Hetiang hian Deuteronomy bung 31 chang 24 ah khan kan chhiar a, tin heti hi a ni a, Mosian he dan thu te hi lehkhabua a ziak zawh peih diam a nih hnuin Thuthlung bawm zawntu Levi hote chu Mosian, He dan bu hi la ula, in chungchang thu a hretu atan Lalpa in Pathian thuthlung bawm sirah dah rawh u, tiin a sawi a ni. Kha Mosia ziak lehkhabu, Mosia dan tia an sawi ve mai thin, Pathian dan bu tih te an sawi thin. Bawm sira an dah a kha a pawimawh em em mai a hun laiah khanin Eng nge nia pawimawhna chhan kan tih chuan thusawm pekah hi chuan thihna lampang a rawn sawi lem lo va, keimah lo chu Pathian dang nei suh tih kha ni mai a, milem siam chawp reng reng i be tur a ni lo tih kha ni leh mai a, Lalpa i Pathian ming lam mai mai suh, Lalpa chuan a ming lam mai mai chu thiam loh chan ti loin a chhuah dawn si lo han tih kha a ni leh mai a, tin chawlhni thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh tih te I nu lei pa chawi mawi rawh han tih te, i ui re tur a ni lo, i ru tur a ni lo, tual i that tur a ni lo, i veng te chungah dawt a hretu derah i insiam tur a ni lo, i veng te ta reng reng i awt tur a ni lo tih khan a sawi mai a. Amaherawh chu kha thusawm pek dan sawm kan tih zinga mi pakhat chauh pawh kha min lo bawhchhia se, he bawm sira mi dan hmang hian an chungchang rel a ngai tlat mai ni. Kha bawm sira dan khan engtin nge hna a lo thawh kan tih chuan, hei tak mai hi ni Mosian he dan bu hi la ula in chungchang thu a hretu atan Lalpain Pathian thuthlung bawm sira dah rawh u tia lo sawi kha. Saptawng Bible-ah chuan against you tih a ni. Nangmahni dodaltu a ti a ni. Miin tual lo that sela hretu pahnih pathum an awm chuan he Mosia dan hmang hian an han rel ta a. Hei Mosia dan ang chuanin lung a den hlum tur a ni he tual thattu hi tih kha an rawn rel ta a nih chu. Kha tak mai kha pawimawh ve tak mai a nia phuba lak nghalna dana kha. Min ui re an man a nih chuan chiang tak mai hretu pahnih pathum an awm a nih bawk si chuan kha bawm sira dah dana khan han keu vat vat a, umm, ui re chu hretu pahnih pathum te thuin lainatna tel loin den hlum thei a ni e tih khan han chhiar chhuak a, kha bawm sira dan hmang khan An deng hlum ta a, an ti hlum ta thin a nih chu. Kha tak mai kha thusawm pek hi thihna rawngbawlna a va nih dan chu a ni kual ta a ni. Amah lawng lawng khan tual i that tur a ni lo a ti mai a, engmah thihna lampang kha a va sawi lem lo. I ru tur a ni lo a ti leh mai a, chutiang zelin chawlhni ser rawh a ti leh mai a, Tihhlum lampang leh thihna lampang kha a va sawi teh chiam lo he. Dan sawm hi chu dan tha famkim, nunna siam tha thei a ni ve tawp mai ni. Sam ziaktuin Lalpa dan chu tha famkima nunna a siam tha thin a ti a kha. He thusawm peka hi chu dan tha famkim a ni ve tawp mai Pathian dan a nungchang puan chhuahna te, a Lalram khua leh tui ni tura Amah ringtute awm dan tur puan chhuahna kha ni mai a, a hran pahin thihna a va ni chiah lo. Amaherawh chu kha thusawm pek bawhchhia a te hremna tur dana kha bawm sira Mosia lehkhabu te reuhah hian a awm tlat mai a, khami nen khan a kal dun zel a ni. Amaherawh chu kha thuthlung lui hun laia Pathianin Sinai tlanga a rawn puan chhuah dan thusawm peka kha a mite nungchang an awm dan tur, an nun dan tur tehna a nia kha kha ropui takin Sinai tlangah a rawn puang a, bawm sira Mosia dan nen khan. Amaherawh chu kha kha chu thiam loh chantirna dan a ni tlat mai a ni. A bawhchhetute tan thihna thlen thei a ni tlat mai a. Chu chu vawiin thleng pawh hian a la ni tlat mai. Amaherawh chu danglam ta em em mai laia chu Lal Isua Krista Kraws a kan tana thihna te, a thawh lehna te leh min chhandamna tur a kha chu kha Sinai tlanga rawngbawlna ai khan a ropui em em a chatuan nunna min pe theitu tur a nih dawn avang khan amaherawh chu kha kha ropui taka meialh zinga han puan chu a ni ve chiah lo a. Amaherawh chu Isua Krista thih ni khan lir a lo nghing a, lungpuite an lo khi chat a, tichuan thlan te lo inhawng hawk hawk a, mi thianghlim thi tawh thuthlung lui hun lai mi chhuan tina mi Pathian ina mi bik atana a ruat te, Isua Krista Pathian Fapa khawvel tlantu tur a lo la kal dawn a, chu chu kan tan a lo la thiang a, Kraws-ah min la chhandam dawn a ni tih An rin avanga ni tin zing leh tlaia beram a inthawi te leh Pathian dan thusawm pek te rinawm taka lo zawmtute kha Khaisua Krista thih ni khan thlan kha lo inhawng a, an muthilna atangin kaih harh a ni tlat mai ni. Tichuan Lal Isua Krista thihna hneh a thawh leh ni nghakin thlanah khan an lo la awm ni ngei tur a ni. Ropui taka Isua Krista Sunday tuk a an thawh leh khan Khang mi thianghlim tho leh te kha Isua Krista zuiin thlan atang chuan a rawn chhuak ta sung sung mai a, a ropui em em mai a ni. Chu chu Lal Isua Kristan vanah a man te chu sala a hruai a tiang khan vanah khan a hruai chho ta a ni tih kan hria a ni. Awle kha Isua Krista thihna leh thawh lehna kha a ropui em em mai a. He Pathian dan sawm leh Mosia lehkhabu a ziak dan te Sinai tlanga ropui taka puan chhuah a nihna ai khan he Isua Krista Kraws a min tlanna kan tana thihna leh thawh lehna kha chu ropuina lamah chuan a nasa zawk daih a ni a ti Paula khan. Tichuan Lal Isua Krista lo thi a, Pathian biak buk puan zar chung lam atanga hnuai lam thleng a lo thler atang khan thil danglam tak mai pakhat lo thleng a awm a, chu chu biak buk rawngbawlna te, hlim thla rawngbawlna te, khang phuba lak nghalna dan Mosia lehkhabu-a bawm sira an dah tam tak te kha a valid an lo tawp ta tlat mai ni. Hman tur a ni ta tlat lo mai ni chawp leh chila mi han tih hlum nghal mai na dan te kha hman a tul ta lo tlat mai ni. Amaherawhchu khami kha hman a tul tak loh avang ringawt khan he thusawm pek bawhchhiat hi a thiang ta tihna kha ni miah lo a ni. Chu chu kan hriat tel a ngai tlat mai ni. Chuvang chuan mi tam takin an hriat loh a chu Galatia bung thum chang 13 an han chhiar a, Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe la ka ta min tlan chhuak ta. Thing a kai kan apiang chu an chhe dawng a ni tih ziak a ni tawh a. Kha thusawm pek dan an chhia lak atang kha min chhan chhuah tawh avangin thusawm pek kha zawm a ngai tawh lo tiin tan an khawh thin a ni. Pawi khawp mai, Pathian thu riat thiam loh lutuk hi thlarau tih varna chang lo ten Pathian thu an lo chhiar ve ringawt mai hi chu an newspaper chhiar a, An history bu chhiar tawp tawp mai a, a awmzia tak tak kha thlarauah an var pawh si lo avangin a pawi em em a ni. Enge ni dan an chhia hi kan hriat a ngai a, thusawm pek kha dan an chhia ni lo a, thusawm pek kha chu Pathian dan sawm a ni ringawt mai a, khami an chhia kha chu a bawhchhetute chunga hremna chungchang zawka kha a ni, a an chhia lai taka chu. Pathian dang nei suh tih hi an chhia ni lo a, zirtirna tha tawp a ni. Milem siam chup leh an pui reng reng, i siam tur ni lo a, milem hma i kun tur ni lo tih te hi an chhia a ni lo a, dan tha tawp khawk a ni. Tual i that tur ni lo, i ui re tur ni lo, i ru tur ni lo, i veng te chungah dawtin hretu derah i tang tur ni lo han tih te pawh hi dan tha tawp khawk a nia, an chhia a ni lo. Amaherawhchu he dan bawhchhiatna avanga an tawrh tur hremna rapthlak tak maia kha thihna kha an chhia zawk chu a ni tih kan hriat ka duh a ni. Chuvangin mi tam takin Krista kan aia an chhe dawng a ni tawh a, dan an chhe laka ta min tlan chhuak a tia. Min tlan chhuah tawh ber chuan thusawm pek dan sawi sawi kha ngai lo. Isua rin mai hi tawk, dan thil tia chhandam tumna ti zawng ten an han sawi bawng bawng a. An ngaihthiam awm e, an hriat phak tawk, nia an hriat tawk an sawi vang a nia. An hre lo lutuk laia hi an khawngaihthlak zawk a ni. Hetiang a sawitute hi entir nan tiang hian lo sawi fiah ta ila, mi pakhatin tual a that a ni, tumlui reng a that a ni a, tin ruk te a ru a, a suam bawk a, a that zui bawk a, an sum te a laksak bawk a ni. Tichuan, dan a bawhchhiat tak avangin Man a lo ni ta a. Tichuan roreltute hmaah hruai a lo nih chuan roreltute chuan khatiang anga mi rawka mi suama an sum leh paite laksaka anmahni that zui leh nghal te kha engtiang taka hrem phu nge an nih, engtiang taka hrem tur nge an nih tih kha dan bawhchhiate hrem theihna dan an han keu ve leh chhawng ta a nih chu. Mosia dan bu an keu a, tualthatte chu Mosia dan hmangin an deng hlum kan ti ang chiah khan dan hremite chuan court ah an han keu a dan bu chu e hetianga mi suama mi rawk an sum leh pai laksak a, anmahni that zui leh nghal phei chu an case a sang lutuk a, khai hlum tur a ni tih te kha court lam thuneitute chuan an lo rel thei ta a ni. Le tichuan High Court chuan emaw Supreme Court chuan khai hlum tur a lo ti ta a. Engti kawng mah a bel theih a ni lo a, kha pa kha engti kawng maiin a insawi fihlim thei bawk lo. A dan bawh chhiat an chhiat chu chawlhkar hnih hnua khai hlum tur tih kha a ni ta ringawt mai ni chu. Chu chu ni dan an chhia chu chawlhkar hnih hnua khai hlum tur tih kha tual that suh tih dan bawh chhiatna an chhia chu ni ta ni. Le mang ang em em mai a, chawlhkar hnih chhung chuan lungin ah chuan an dah a, khai hlum hmaiin tual a that tawh lo, tumah a rawk tawh lo, tumah a suam lo, tu sum leh pai mah a ruk sak tawh lo. Lungin chhungah chuan dan zawng zawng chu tha takin a zawm tawh a ni. Mahse kha lung inchhunga dan zawm vang ringawt khan thiam chan tir theih a ni tawh lo va, chhandam theih emaw chhanhim theih a ni tawh lo. Khaihlum a ni ngei ngei tur a ni. Chu chu a phu tawk hremna chu a ni. Marawh chu thil mak a lo thleng ta i tiang aw. India ram lal ber President chuan heng khaihlum tur te hi ngaihdam theihna thuneihna nei tlat mai ang. Tichuan, he tualthattu an khaihlum tur hi ka ngaidam ang, tun tum chu a thubuai ka chin fel sak e, a chawi ai ka chawi anga a tul a nih chuan khaihlum tur a nihna kha ka ngaidam e a ti ta a ni, tehkhin nan aw. Le Supreme Court chuan khaihlum tur a nihna thubuai a file zawng zawng chu an thai chhe ta a, thiam chantir a ni, justified emaw vindicated tiin a ziak chu an thlak danglam ta a ni. Tichuan he tualthat hi khaihlum theih a ni ta lo a, vanneihthlak tak maiin khawngaihna avangin ngaihdamna a chang ta a ni. Tichuan Zelah chuan an va kal ta a, Zel kawngkhar chu an va hawng a, E khaile tlangval, lo chhuak rawh le, ngaihdam i ni tlat mai khaihlum i ni dawn lo, an han ti a. Mahse, a hmel kha a danglam reng reng lo, hlim hmel pawh pu chuang lo. Engvang nge kan tih chuan, a sualna rapthlak lutuk avang khan an fiam mai mai ah ngai, ngaihdam a nih kha a inring phak lo a ni. Amaherawhchu, tih tak na ngialin roreltute leh dan hremite an lo kal a, ngaihdamna lehkha pawh chu an rawn hmuh tir ta a. Chutah chuan ngaihdam a ni tih an hria chu mak a ti em em mai a, Hei ngaihdam hi ka ni tak tak a ni maw? an ti a ni e. Ngaihdam tak tak i ni. Engvangin nge tia engvang mah a ni lo. Kan President-in, kan ram lal berin a ngaidam che ni mai, a khawngaih che ni. Chuvangin lo chhuak rawh le, an ti ta a. A lawm lutuk chu ṭah pawh ṭap hial ang ti rawh u. Nangni pawh ni ula in ṭap hial angin lawm avangin an chhungte pawn ṭap ngei ang ka ring. Awle, ngaihdam a lo ni ta reng mai. Engvangin nge kha pa kha ngaihdam a nih? Kan tih chuan roreltuin a khawngaihna avangin a ngaidam a, a chawi aia chawi sak a thubuai a chinfel sak a ni. Zalen a lo ni ta, dan an chhia a phur dawn ta lo. Le tichuan a lo chhuah hnuah chuan, Umm, kei chu President in min ngaidam ta bawk a, ka duh duh ka that leh thiang ta, ka duh duh ka rawk leh thei tawh, mi sum pawh ka ru leh thiang tawh e, a ti thei nen ring em? Han ngaihtuah vang vang teu rilru fimin, chutiang atan chuan ngaihdam a ni ang em? Midangte va that leh zel tur leh rukru zel turin mi suam leh zel turin ngaihdam a ni ang em? Khawngaih a ni ang em? Chutiang sualna ti leh zel tur chuan thiam chantina kha pek a ni inring em? Kha khawngaihna kha pek a ni inring em? Inring lo ang tiro maw? A ni lo. Chu chu ni, kha khawngaihna avanga chhandam a lo nihna pawh kha A dik tak chuan a pawm lo thei a ni, kha misual khan. A pawm hma leh a rin hma kha chuan a hmel a danglam lo. Nui hmel pawh pu thei lo, lunginah khan a la thu reng a ni. Amaherawh chu ngaihdam a ni tih an rin chiah ve leh khan a nunah lawmna leh hlimna lo thleng ta, lungin atangin a lo chhuak ta. Tichuan, ngaihdam a lo ni ta. A nih leh ngaihdam a nih tak avang chuan dan chu a bawhchhe thiang ta tihna a ni angem? A teuh lo mai. Mahni lawkah kan Mizo nula tlangval ten a rualin an thianpa an sawi sahlum a saruakin chu chu tunah hei ngaihdamna sang berin kum sawm an tan tir dawn ni awm tak a ni, jail bang an zut ta. Amaherawh chu hei pawh hi President in rawn ngaidam ta mai sela an zavai hian kum sawm in tan ngai lo e kan ngaidam ang chu kan chhuah leh mai ang chu tiin khawngaihna in rawn ngaidam ta se. Midang sawi sahlum leh thei tura ngaihdam an ni ang em? An nia ngem? Teuh lo lutuk. Chutiang chiah chuan Eden bawhchhiatna sual avangin Adama leh Evi thlah te hian chatuana boral tur dan an chhia chatuan thihna chu kan phur ta a ni. Dana kha an chhia ni lova, kha mi bawhchhiatna avanga chatuana thihna kan tawrh tur lai taka kha dan an chhia zawk a chu ni. Kan man thiam em aw? Chuvang chuan chatuana boral tur kan ni a, eng ang pawhin dan hi ka zawm e han ti sa sawi teh mai la. Thuthlung lui hun a mite pawh khan eng ang pawhin Pathian dan sawm hi a thupek thei lo zawm famkim thei pawh ni sela, chhandamna kha an hlawh chhuak phak lo reng reng dan zawm avangin. Chuvangin a ni Pathian min hmuin tumah dan avanga thiam chang an awm lo tia tirhkoh Paulin a lo sawi na chhan kha. Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna leh a mi khawngaihna avang chauh lo chuan Evi leh Adama bawhchhiatna sual vanga mihring chatuana boral tur dan an chhia khum tawh te hi engti kawng maiin chhandam theih kan ni lo. Tichuan Isua Krista chu lo kal ta a, boral te zawnga chhandam turin mihring fapa chu a lo kal a ni reng a ni tiin Luka ziakah kan hmu a. Kan tawrh ai dan an chhia chu Amah a inbel ta a. Isai bung 53 a kan hmuh ang khan Lalpa chuan a ni chungah chuan kan zakhaw lohna chu a nghat ta a ti a nih kha. Kha kan zakhaw lohna a nghah taka kha a ni dan an chhia chu ni. Chu chu enge kan tih chuan chatuana thihna tuar tur kan nihna kha. Chu chu amah a inbel a, phur Kalvari-ah nghatin Kraws-ah chuan kan tan thihna rapthlak ber chu Isua'n min tawrhsak ta a, chu sual chu thlanah a luhpui a. Tichuan, chu thihna rapthlak tak mai chu hnehin sual tel loin nun thar nen thlan ata lo tho leh ta. Chumi avang chauh chuan khawngaihna avangin rinna in chhandam kan ni thei chauh a ni. Tichuan chu chu kan rinna avanga a khawngaihna avanga chhandam kan lo nih hian heng Pathian dan te hi kan bawhchhe leh thei ta tihna a ni em? Ruk kan ru thei ta tihna a ni em? Tual kan that thei tawh tihna a ni em? Chawlni bawhchhiat a thiang tawh tihna a ni ang em? Pathian dang neih pawh thiang tawh tihna a ni ang maw? A teuh lo lutuk. Chutiang turin Lalpan min chhandam lo. Khang zawng zawng sim turin min ngaidam a min khawngaih a ni zawk a ni. Amen. Mi tam takin dan an chhia min phurhsak tawh dan an chhe lak atangin min chhandam tawh a. Chuvangin thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak kha chu hemi lamah hian ropuina nei tawh lo a, ral tawh lo awm, zawm a ngai tawh lo an han ti mai thin a. A ni lo. He Pathian dan thusawm pek hi chu kan sawi tawh ang khan chhun han pakhat pawh a bo ai chuan van leh khawvel a boral a awl zawk tiin Lal Isuan Luka bung 60 chang 70 ah a rawn sawi nih kha. Kan thusawi hmasa lamah khan kan sawi fiah tawh a. Chuvang chuan he Pathian rorelna dan hi bo thei a ni lo. Dan loin tu man ro an rel thei hek lo. Kan nitin nuna kan hman nghal angin lo sawi ta ila, traffic rule bawhchhetute chu police ten an lo man chat mai a. An bawhchhiat dan, a case a san leh san loh a zirin dan an chhia an tawrh tura chu a nep hlei deuh a ni mai a. Thenkhatte chu singkhat lai chawi tir ngai te pawh an awm thei, traffic rule an bawhchhiat avangin. Amaherawh chu mi pakhat chuan chu traffic rule chu rawn bawhchhia a, red light ah te rawn tlan tlang ta pawr pawr a, police in ding tura signal a lo pe a, a kut phah a lo phar lai te pawh chuan a pawisa lo a tlan tlang a, Mi a va su ta ngei a lo accident leh ta nghal a, i ti ang aw, tehkhin nan. Chu chu police in action an la ta a, a chawi tur chu tam ta em em mai a ni. Mahse, pare thei tak mai nupui fanau chawm, a nupui damdawiin a awm te lo ni leh nghal bawk nen an khawngaih em avangin an ngaidam ta, police hotute chuan, dan lek kawhtute chuan, tun tum chu kan hrethiam che kan ngaidam che an ti a ni. An ngaidam a ni. An ngaihdam tak avang khan kha pa khan a duh hun hunah traffic dan kha a bawhchhe zui zel thei tihna maw niang a? Han ngaihtuah teh u naute u, kan thulak dan hi a buluk lutuk thin a ni, kan Pathian thulak dan hi. Lungfim in i ngaihtuah ang u, pawl feeling in i ngaithla lo ang u. Pathian dan pakhat kan lo bawhchhiat avanga insiam that tum loa A sawi bo dan ringawt mai ngaihtuah a, buluk deuh deuh mai a dan a bo tawh kan ti ringawt hian Isua Krista lo kal hunah kan insawi fel zo chuang lo vang. Dan zawmna hian tumah min chhandam thei lo tih hi vawi tam kan sawi tawh. Thusawm pek hian misual ngaihdam theihna pakhat mah a nei lo, thil tih theihna a nei lo, power a nei lo. Misual ten an mamawh em em chatuan nunna hi thusawm pek hian a pe thei lo reng reng. Amaherawh chu Misual te dan bawhchhetu te chu misual an nih zia a hrilh thei ringawt a ni. Thiam loh chang an nih tur zia a hrilh thei ringawt a ni. Tumah a chhandam thei lo. Min chhandam theitu chu Lal Isua Krista chauh hi a ni unaute u. Chu chuan dan hi nuai bovin min rawn chhandam lo va, dan kha hnawla min rawn ngaihdam a tum lo. Dan hi tih bo theih a nih loh avangin misual te ngaihdam nan a dan sawma kha rawn paih a min rawn ngaihdam mai kha a tum lo va. He dan hnuaiah ngei hian a lo piang ve a, amah ngei chu danin thi tura kan chungchang relna hmunah chuan dan ang takin a thi a ni zawk tih kan hre tur a ni. Amen! A chiang em? Hei hi a ni Pathian thu chu. Dan hi e, hnawl mai mai thei ni se Isua Krista hi Kraws ah thi kher lo hian dan hi a rawn hnawl ang a, umm tikhan ka ngaidam mai ang chu a rawn ti mai ang. Mahse Pathian hian a dan hi hnawlin ka ngaidam chu mi rawn ti dawn ta mai sela, Setana chuan a hek thei dawn a ni. Keini lem kan bawhchhia, kan sim lo avangin chatuan a boral turin min paih a, mihringte lem an bawhchhia, dan in am nul a i ngaidam bik a, a ti thei dawn Setana hian. Tin, Pathian chu hmangaihna khat a ni ang bawkin dikna khat Pathian, dikna duhtu, justice, ngainatu a nia chu chu awm dan dik tak a ni, a nih phung a ni. Dan hnawl ringawta misualte ngaihdam kha dikna Pathian hian a ti thei lo reng reng. Chuvangin A rorelna dan thianghlim chu hnawla paihkian na misualte ngaihdam ai chuan Amah Pathian ngei Isua ngeia pawh kha he dan hnuaiah hian a rawn thi a ni zawk. Amen! Chuvangin unau duh tak te u, Pathian thu hi i bih chiang ang u, i zir ngun ang u. Isua Krista thihna khan thusawm pek hi lo nuai bo ta mai se, bawhchhiat pawh pawi ta lo ni mai se la maw? Inchhut tak tak ang aw reality in Isua thihna kha chu a va rap thlak dawn em mihring te tan an chhi a ni zawk dawn tihna a ni. Thil sual tih theihna permission ang chauh a ni dawn tihna a ni ang a, dan bawhchhiat theihna license ang lek a ni dawn tihna a ni ang a. Unau duh tak te u, Pathian thianghlim leh Pathian fing, Pathian dik chuan chutiang chu ti dawn lo. Chuvangin he khawngaihna a chhandam kan nihna hian dan bawhchhe turin license min pe a ni lo a. A dan thianghlim zawm zel tawh zawk turin a khawngaihna leh hmangaihna in kan thinlung sak hi min rawn tih nem sak a ni zawk. Amen Hallelujah. Hei hriat thiam a va tha em. Kha misual tual that thi ngei ngei tur a in ngai kha. President in a ngaidam tih a pawm dar kar leh minute ah khan engtiang takin nge hlim ang. A lawm lutuk kha mittui tla ngei ang tiraw. Amah cho mittui tla lovang, a chhungte zawng zawng pawh lawm avangin an mittui tla ang. Thil ni thei lo kha an chungah thleng tlat alawm. Chu chu khawngaihna avang a ni. Kha misual khan tual thah leh kha a chak ther te tawh lovang. Khati taka thihna rapthlak a tawrh tur laka ngaihdam a nihna avang khan a lawm lutuk khan midang zawng zawng ai hian dan hi a zahin a ngaina zawk ngei ang. Chu chu ni Pathian thil tum chu. Pathian hian tharum hmanga kan sualte ngaihdam a tum lo va, tharum hmanga kan sualte min sim tir a tum lo va, hremna rapthlak taka min sawisaka kan sual min sim tir a tum lo. Nuhrawn thinchhiain a fate in chuti kha tih lo chuan i ngal kha ka khawng tlik eng aw tia a sawisa a an sual sim tir a tum ang lek kha a ni ve lo kan Pathian chu maw? Hmangaihna a khat a ni hlawm tawp kan Pathian chu. Thil mak chhui sen loh kan Pathian hla phuahtu chuan a ti. I thaw tinreng hi mak ka ti. Amah chu chung zawng zawng aia mak ka tih zawk chu. Mi khawngaih i hmang hi engkimah mak ka ti ber. Nangmah ang rengin tunge awm min ngaidam zelin min la lawm a ti thlawt a ni. Kan Pathian chu mi ngaihdam hmang Pathian, mi khawngaih hmang Pathian a ni. Chu chuan vuakna aiin thinlung a siam that zawk avangin duh ni sela kan Pathian khian tharum hi hmang duh se maw? Vawi leh khatah tek tek tih chhung hian min hnuk then reng thei a, dan bawhchhe thei miah lo tur hian min ti zeng reng thei lawm. Mahse kha kha siam thatna dik a ni thei lo. Hmangaihna avanga min siam that a duh avangin, khawngaihna avanga min siam that a duh avangin, Amah kan Lal Isua Krista mihringte siamtu Pathian ngei chu mihringah a lo chang a. Chu tak mai chu Zona bung khat chang 14 ah khan thu chu tisa lo changa kan zingah a lo awm ta a ti a. Kha ngei mai kha God was manifest in the flesh a tih chu ni ta a ni. Pathian tisa lo chang chu mihringte siamtu amah kan Lal Isua ngei kha a ni. Abrahama awm hma pawh a awm tawh. Khawvel leilung siamtu ngei a khan, ni leh thla te, arsi te siamtu ngei a khan, a mihring siam te min hmangaih lutuk avangin dan an chhia chatuana kan khum tur chu ama chungah a tlak tir a, Kraws ah thin thihna nen a tho leh a, khawngaihna in thiam min chan tir ta. Chu chu min a rin phawt chuan chhandam a ni dawn tih hi ni mai. Chu chu min a lo ring ta a, a lo var pawh ta a. Chutiang hmufiahtu tak tak te chuan lawm avangin an mittui an sum thei ngai lo. An lawm lutuk a, an biangah mittui lo luang a. A thlawn mai in heti mai hian chhandam ka lo ni, aw ka nun hlui leh sul hnu a chhui ve lo an ti a. Chu Pathian hmangaihna ropui lutuk mai an hriatna atang chuan sim rawh tih pawh an ngai tawh lo. Chu Pathian khawngaihna leh hmangaihna hnathawh mak tak chuan an thinlung chhunga thlarau thianghlim chenchilhna zarah thil sual tih duh tawh lohna thinlung thar a lo pe thin a ni. Amen. Chu chu ni, unau duh tak teh u. Dan zawm a ngai tawh lo tiin an hram ve puat puat lo khatiang mite kha an tawng ve pung pung lo. Inhnial thiam takin Pathian thu paihthlak an tum ve zut zut lo. Aw hmangaihna va mak em, ka chhandamtun min hmangaih tiin ka chhandamtu chu ka sual bo san tawh lo vang. Nitin a rawng ka bawl fo zawk ang an lo ti tawh zawk thin a ni. Chu chu ni khawngaihna avanga chhandam dan an chhela ka ta a tlan chhuah tawh piangthar te nuna thil thleng chu a va ropui em. Ani chu ti ni chuan. Pathian dan chu boral thei lo chhun han pakhat te pawh bo thei lo a nih avangin amah Pathian meuh pawhina dan tih boral lai chuan amah ngei kha dan hnuaia thih a rawn thlang ta zawk a nih si chuan engtin nge dan sawm chu thihna rawngbawlna lo nih theih tih chu a lo chiang ta em em mai nih chu. A nihna takah chuan kan sawi leh sawi hnu a dan ngau ngau thusawm pek ngau ngau kha thihna a ni hran lo. Kha mi bawh chhiatna avanga sual hremna rapthlak tak mai Pathian an chhia chu chatuana thihna a lo ni zawk. Chu chu ni. Tichuan, Korinth nih bung thum kan chhiarah khan kha thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak kha ral ta riai riai a zawm tul tawh lo angin Paula hian a sawi lo va. Kha thihna dan lunga hawrawp a ziak, thihna dan a nih tirtu, thihna dan a nih theihna i ti zawk ang aw. Kha kha bawm sira dan Mosia lehkhabu hmanga chawp leh chila tual that te, uire te rukru an man chhuah te, chawlhni bawhchhi an man chhuah te, lunga den hlumna dan tak mai a kha an chhia rawn thlentu a kha Isua Krista kraws a thih khan lak bo a ni ta a. A valid a lo tawp ta. Bible ah la inziak reng mah seng, tu kohhran maiin lungin tumah kan deng hlum tawh lo. Amaherawh chu kan inphuar ta zawk a, sual hi sual a la nih reng zia ti langtu atan tualthat emaw rukru emaw uire emaw a kha kohhran chuan a phuar emaw dan pawnah a hnawt chhuak ta a. A sim leh hma loh chuan leh a phuar hun bi emaw an hnawhchhuah hun bi a kim hma loh kha chuan Kohhran a lungawi hma loh chuan kha misual kha Kohhranah lak luh theih a ni tawh lo. Lal Isuan Kohhran kha thuneihna a pe a, leiai phuar chu vanah pawh phuar a ti hmiah mai. Hei hian dan sawma hi a la bo lo va ni. Kraws-ah khan a ral riai riai lo va ni tih a rawn ti lang a. Kohhran tinin Pastor Uire Revival Speaker uire chu kan hnawt chhuak zel. Kohhran upa uire te pawh hriat chhuah an nih chuan kan hnawt chhuak zel a nih hi. Chu chuan he thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak hi Kraws-ah khan a ral lo a ni tih a ti lang chiang a ni. Enge ral zawk chu bawm sira dan, Mosia ziak lehkhabu a mi, an chunga awm anmahni dodal tlattu a kha. Chawp leh chil a hremh nghalna dan te, tin min thil an tihsual avanga an bat tlat inthawina beram thisen hlan te, bawng tuai hlan te, kel hlan te, a nei lo ten parva hlan te, chhangphut hlan te, khatiang dan zawng zawng kha erawh chu Kraws ah khan a lo ral ta riai riai a ni tih kha a dik a ni. Thusawm pek erawh a ral lo tih kan hre tur a ni. Hei hi chu ral thei a ni lo tlat. Pathian chatuan lalram dan, a nungchang puan chhuahna dan tha famkim, moral law, a nih tlat avangin chu chu kan hriat a pawimawh em em a ni. Kha dan lo ral ta kan tih chu fiah leh zual nain lo sawi leng aw. Miin dan a lo bawhchhia Dan chu ngawi reng. Mahse, man chuan nia, dan bawhchhia te hrem theihna dan Mosia lehkhabu an han keu ta chat chat mai a. E, heng hi chu dam reng tlak an ni lo. Lung a den hlum thei an ni an tih ve leh khan lungin an deng hlum ta a nih chu. Kha kha ni, kha thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak a lo nih ve theihna chhan a chu a mal din lo a, kha Mosia dan nen a inthlawp tlat avang khan Thusawm pek hi thihna rawngbawlna lunga hawrawp a ziak tiin a lo sawi a ni. Khami thusawm pek a rawn puan chhuahna leh Mosia dan a rawn puan chhuahna kha Sinai tlangah kawlphe leh khawpui ri nen rawhtuina meipui ang maia khu mup mup karah Lalpan a rawn puang a, a aw rawl ropui tak maiin a ropui em em a nih kha. Amaherawh chu Kalvari tlanga thiam kan chan leh theihna tur rawngbawlna kha chu a ropui leh lutuk a kha ai khan Kha Sinai tlanga ropui taka puan chhuah lo ni tawh khan ropuina lamah chuan he Kalvari Kraws lamah hian ropuina reng reng a nei ve lo a ti a ni Paula hian. A chhan chu thusawm pek hian tumah a chhandam ve thei lo. Thiam loh chantirna mai a ni kan ti a nih kha. Amaherawh chu Isua Krista in a thiam a chantir tawh a ngaihdam tawh te, piangthar tawh te kha chu he dan rem hian an nung ve tawh zawk tur a ni tih kha a lo ni ta a. Chu chu mihringin ama chakna na thei lo va, Calvary Cross-a Pathian hmangaihna leh khawngaihna ina a ngaihdamna Cross thil tih theihna mak tak khan an thinlung a chhun tui ral a, Thlarau Thianghlim an thinlunga leih a lo nihna atang khan he Pathian dan thusawm pek hi an chenna, an awmna a lo ni ta. Thil tha ti atang Krista Isua chuan siamin an lo awm ta a. Chu thil tha tih Pathian dan zawm leh nungchang fel taka awm dan chu an awm dan tura ruahman lawk kha a lo ni a, an awmna tura buatsaih lawk a lo ni a. Chutiang tak chuan uire duh tawh lovin, rukru duh tawh lovin, tual that duh tawh lovin an lo piang thar ta, an nun sual an lo sim ta. Lal Isua thian duhawm ka neih hnu chuan ka ti thin te ka ti a rem tawh lo, ka ti ngai lo te ka ti a tul ta zawk an lo ti ta thin a ni. Tun hma zu rui thin khan a tih thin kha a ti a rem tawh lo a, zu a lo bansan a. Tun hma drug ngawl vei a nu leh pa phur rit lo ni thin a khan a ti a rem tawh lo a, drugs chu a bansan a, nun thianghlimin a nung a, a sual ngaidamtu Isua Krista chanchin chu midangte hnenah a hril ve ta. Uire chingte an uire duh tawh lo va, ruk hmangte chuan an ru duh tawh lo. Engvangin? Pathian thil tih theihna, Kraws thil tih theihna, a khawngaihna leh hmangaihna ina a ngaihdamna power chak lutuk mai khan an thinlung sak a ti nem a, thinlung thar an lo nei ta a ni. Chuvangin Isua Krista nungchang anpui a siam thar an lo ni ta a, an rilru put hmang pawn mihring rilru kha Kraws chuan a chinral sak a, Mihring thar, thinlung thar an lo pu a. Tirhkoh Paula'n keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni a tih ang khan, Isua rilru nena inrem thinlung thar an lo nei ta thin a lo ni zawk. A dan zawm kha ngai tawh lo, Kraws-ah thai bo daih tawh an ti ve puat puat ngai tawh lo va. Kei zawng dan hi ka bawhchhe ngam tawh lo a ni. Ka sual hi ka sim thei lol lo tih lam ni tawh lovin, kei zawng ka sual hi ka chhunzawm thei tawh lo a ni. Heti tak mai Isua Krista Kraws a min tawrhsakna min hmangaihna ropui zia ka lo hmuh tak atang leh ka sual zawng zawng ngaihdam a lo ni Krista thisena silfai ka lo ni tak avang hian kei zawng Pathian duhdan kalh zawngin ka nung thei tawh lo an lo ti zawk a ni. Chuvangin Kraws ah dan a bo tawh tia iak iak ho leh Pathian dan sawi bo thiam em em a hnial khan thiam tak tak te hi chu maw Calvary Cross ah hian an la keh sawm ve lo a, Cross an la hmu ve lo a, an la piang thar ve lo a ni tih hi a chiang em em a ni. Chuvangin he Korin thawnhnih bungthum thu hi unau duh tak te u chiang takin i zir ngun ang u. Tirhkoh Paula'n dan a sawi bona lam a ni lo. Kha thiam lo chantin rorelna dan mah ropui tak a thlen chuan, thiam chantin rorelna Kalvari Kraws a Pathian min hmangaihna puan chuan a kha a ropui zawk em em a ni tih a khaikhinna mai a ni. Dan zawma thil tih thata chhandam tumna kha engmah a ni lo. Israel faten a lang a paua Sabbath an serh tha a, Uluk takin Sabbath an ser a dan an zawm a, 11 an pe a, Sinai tlang thuthlung angin hnam thianghlim kal a ni e, tia an inngai a, Lal Isua Krista Kraws an do dal si ang kha Paula hian a ni lo ve a tih duhna a ni. Kha dan zawmna ringawt khan tumah a chhandam thei lo. Kha Sinai tlang dan khan tumah thiam a chantir thei lo. Thiam loh chantirna rorelna mai a ni e, thiam loh chantirna dan mai a ni e. Tiin a unau a chipuite hrilh a duh a ni. Kha dan kha chu thihna rawngbawlna mai a ni. Tumah misualte a ngaidam thei lo va, chatuana thi tura chungchang rel tawh te thiam a chantir thei hek lo, a chhandam thei hek lo. Chuvangin kha rawngbawlna ai ropui zawk chu Lal Isua Krista min tlanna Calvary Cross a lo puak darh ta hi a ni. Hei hian chatuana nunna min pe thei a, chu min khawngaihna leh thlawhna min ngaihdamna kan tana thihna a an chhia, min phursak tawhna a zarah chuan a ring duh leh ring ngam apiangte tan zalenna kawl a lo eng ta. I rin phawt chuan thiam a chantir che, ngaidam che, chhandam i ni dawn tiin Paula khan a rawn puang ta ni mai zawk. He Kraws thil tih theihna ropui zia leh Sinai tlanga dan in ropui hleih zia kha a sawi fiah mai a ni zawk. Dan a kha ngai tawh lo a ti reng reng lo. Dan bawhchhiatna hi tun thlengin min a sim lo chuan a tan thihna an chhe phurna kha la ni reng. Hei kan hrethiam tur a ni. Chuvangin traffic rule bawhchhia te, dan bawhchhia te ngaihdam an nih vang ngawt khan traffic rule kha an bawhchhe zar zar thei tawh tih lam a kawk lo ang hian Pathian dan bawhchhia te dan an chhia chatuan a boral tur, chatuan thihna kan phur ai, Isuan min phur sak avang ringawt hian dan bawhchhiat a thiang ta tihna a ni reng reng lo. Tual thai a pawi ngaiin la pawi reng a, uire hi pawi ngaiin la pawi reng a. Chawlhni bawhchhiat hi pawi ngaiin a la pawi reng. Amen! Unau duh tak teh u. I insawi thiam avang leh mihringte hmaah i tawngkam thiam avanga i sawi mawi thiam avang khan i fihlim dawn miah lo. Ka fihlim dawn miah lo. Hnial khan i thiam em avang khan dan zawm a tul tawh lo tiin i lo sawi lo sawi pawh ni maithei. Zawna bung 12 hi chhiar rawh. Engtinge Lal Isuan a sawi lo chhiar ang aw? Tu pawh ka thusawi hriain awi lo mahsela Kei inthiam loh ka chantir lo. Khawvel thiam loh chantir tur lo kal ka ni lo va, khawvel chhanhim tur lo kal ka ni zawk si a. Tu pawh mi duh lo va ka thusawi te vawng lo chuan thiam loh chantirtu pakhat a nei a ni. Ka thusawi kha, khami thu ngei khan nikin nia chuan amah chu thiam loh a la chantir ang, a ti alawm. Eng ang pawn hnial thiamin sawi bo thiamna thusawm pek zawm tul tawh lo tiin sawi bo thiam mah la mihring te ngaih ah. Isua Krista rorel tura lo kal ni ah hian he a dan thu hmang tho hian ama thu hmang tho hian i chungchang a rawn rel dawn. Ka thusawi kha khami thu ngei khan nikin ni amah chu thiam lo la chan tir ang a ti mai ni. Chuvain unau duh tak te u, ngaihdam kan ni avang leh rinna avanga khawngaih chhandam kan ni avang hian kan sual tur em ni? Dan chu engmah lo kan siam dawn em mi? Pawl ei lo rawn ang aw. Rawm bung thum chang 31 ah. A nih leh rin avangin dan chu engmah lovah kan siam em ni? tiin an zawt a. Amah Paul a vekin a chhang nghal. Hnai lo ve, dan chu kan ti nghet zawk a ni, a ti. Unau duh tak te u, Isua Krista kan rin a khawngaihna avanga chhandam kan lo nih tak avang hian kan sual tur em ni? Hnai lo ve, keini sual kawnga thi tawh engtinge sualin Kan la nun theih cheu ang tiin rawn bung ruk a rawn sawi ni lo ami? Chuvang chuan Kraws thil tih theihna hi unau duh tak, sual tih chhunzawm zelna leh dan bawh chhiat phalna permission a ni lo a. He Kraws thil tih theihna hi a rinchhantute tan sual hneh theihna famkim a ni a. Pathian fa nun thianghlim a nun theihna a lo ni tih hi vawiinah hian kan hriat atan kan sawi nawn leh duh ni e. Lalpan kan thusawi te kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.